zanin chu lunga leng deuh ni ka thian nu Heri Sailo Tleirawl ka zai piano min tum sak tu part min pe tu min encourage tu mual min leo liam san dai ta mai sia alung le thak ema tlem te kan zai dun ka zai part a pek hi ka lo da le mai ge ka van ngai thin tak em ka tan chuan ka zai atan chuan ani aya piano tum thiam hi ko le la hian adum ko in ka hring lawa chu hang chuan piano min tum sak tu ber ania